Aw i Zote channel ah ka lo lawm leh vek chu a, Mizoram tualchhung politics leh tualchhung news thenkhat te kan han lawr ve leh dawn a, aw hei tunlai chu kan han reh vang vang a, hma han lak chhoh kan han tum leh tan dawn a, Mizoram tualchhung politics bengvar thlak tak tak India ram chhung te pawh a ni ang leh current affairs lampang te leh khawvel news dang te pawh a tul leh kan lawr zel ang a, chuvangin he channel hi Mi lo ngaihthlak sak a, min lo thlir sak a, bengvar nana in lo hman kan han duhpui cheu a ni. Awle hei tunlai chu Mizoram politics boruak inlumlet chho mekah hianin sorkar hmasa hun laia PAHOS an kalpui Aizawl khawpui chhunga parking hmun atana sorkar hmasa ina ruahmanna an lo siam leh sum pawh tam tham tak an pek chungchangah khan Gauhati High Court ah te Ngaihtuah tur a awm. Ni te pawn an lang a, hei hi tunlai issue pakhat a ni chho leh mek a. Pahos tanpuina hmang dik lo te pawisa chhuh dan siam turin High Court in sorkar a hriattir a rawn ti ta rup mai. Hei hi hmanni khan media hrang hrangah kan lo hmu tawhin a rinawm a. Gauhati High Court khan a ngaihtuah tur thu kha puan a lo ni tawh a nih kha. Gauhati High Court chuan Parking House Support Scheme an tih PAHOS tanpuina sum dawngtu a taka hmang si lo te atanga sum chhuh let chak theih dan tur kaihhruaina, guidelines, siam turin Mizoram sorkar a hriattir. Thubuai hi July ni 15 2026 ah ngaihtuah a ni leh ang. Kum 2022 khan Gauhati High Court Aizawl Bench-ah Suamoto case ziah luh a ni a, thubuai kal zelin PAHOS a kang kai. Court-in a hma a hriattirna a chhuah angin PAHOS neitu Department UDNPA Under Secretary chuan June nili 2026 khan High Court-ah affidavit a theh lut a. June ninga 2026 khan Justice Michael Zothankhuma leh Justice Sanjeev Kumar Sharma te thutna bench chuan order a ti chhuak a. Gauhati High Court order-ah chuanin PAHOS atanga lirthei hunna parking siamna tur tanpuina sum dawngtu ten scheme in a duan ang takin an in an sak te chu lirthei hunna parking atan hman leh hman loh finfiah turin Mizoram sorkar a hriattir a. Mizoram sorkar leh PAHOS tanpuina sum dawngtu te inkara inremna thuthlung siam te chu High Court-ah theh lut turin a ti nghal a ni. Pahos tanpuina sawmdung sumdawngtute zinga a nih dan tur ang taka sum hmang lote chu an pawisa dawn tawh chhuh let chak dan tur kaihhruaina siam turin High Court chuan Mizoram sorkar a hriattir bawk a ni. UDNP Under Secretary in affidavit a theh luh ah Pahos sum hmanga in sak chu a neituin motor parking atana hman lo vangin tanpuina pawisa chhuh let tuma hmalakna a awm loh thu ziah a ni a. Hmalak a nih loh chhan chu in sak chu lirthei dahna atana hman tlak In sak chu lirthei dahna atan hman tak loh avanga pawisa chhuh let theihna chungchang chiang takin a awm loh vang a ni. High Court chuan PAHOS kalpui danah duhthusam lo a nih dan tur ang ni lo tam tak a awm thu tarlangin PAHOS sum a nih dan tur ang taka hman lohnaah pawh tun thlenga sum chhuh let tuma hmalak a ni lo chu a fel loh thu a tarlang a. PAHOS tanpuina dawngtute hian scheme thil tum anga tanpuina sum an hmang zui lo a nih chuan state sorkarin pawisa chhuh let turin hma a la ngei tur a ni tiin court a ngaihtuah leh a nih hmain hma la turin sorkar a hriattir. Court a ngaihtuah leh a nih hmain tih a ni a, court ngaihtuah leh hun tur kha nichina kan sawi tak ang khan July ni 15 a ni. July ni 15 hmain sorkar hian sum chhuh leh dan tur kha ruahmanna a siam a ngai dawn tihna a ni ber mai. Gauhati High Court order a lan danin PAHOS hnuaiah hian Aizawla mi 39 hnenah lirthei hunna parking sakna atan cheng nuai 1136 pek a ni. PAHOS hi February ni ruk 2019 khan khati laia Chief Minister Pu Zoramthanga'n CMO ah tlang zarh a, scheme hnuaiah hian lirthei te LMV pakhat hunna atan cheng nuai khat zel pek tur a tih an ni a, two wheeler paruk zel atan cheng nuai khat pek tur a tih a ni bawk a nih kha. Hetih lai hian Meghalaya State Convention Centre Shillong-ah North Eastern Council Plenary vawi 73 na kha neih zawh a ni ta bawk a. Hetah hian NEC Chairman Amit Shah Union Home Minister in a kaihruai a, Chief Minister Pu Lalduhawma pawn thu a sawi a, Thenzawl PCT tur ruahman mek chu tihhlawhtlin ngei a tul niin a sawi ve bawk. Chief Minister hian Ministry of Donor hnuaia convener a nihna High Level Task Force on North East Economic Corridor, NEEC, final report bu chu Union Home Minister hnenah a hlan a thu a sawi nghal a. Chief Minister chuan. Mizoram chu Ginger Capital of India a puan a nih avang leh Mizoram Ginger USP project avangin lawmthu a sawi a. Thenzawl PCT ruahman mek hi tourism, zirna, hriselna, infiamna leh agro-based development hmunpui ni chho thei tur a nih avangin tihhlawhtlin ngei a tul, a ti. Chief Minister hian inkalpawhna hi kan za a mamawh thlira One Grid Approach hmanga kalpui a tha kawngpui Railway, Air Link, Waterway, Power, Telecom leh Logistic te hi inkungkaih takin hmasawn tir a ngai niin a sawi bawk a. Kaladan Multimodal Transit Transport Project a puitling hnaia kawng hrang hranga kan inbuatsaih a ngai. Donor hian Investment Readiness, Trade Readiness te, Skill Development, Entrepreneurship Promotion, Border Infrastructure te leh Logistic Hub te, Community Confidence Building Programme ah te hma min lakpui se, a ti. Investment hi project hrang hrang kalpui thluah lovin kan zah a mamawh thlirin a hlawm emaw, a zawm, a inzawmin a cluster in emaw kalpui ila, investment kalpui nana tha, mau, agri, horti, value chain te, food processing, textile, eco tourism, green energy leh digital service ah te chutiang chuan kal ila kan zahin kan chhawr tlang ang tiin Pu Duama chuan a sawi. Tourism hi North East pumpui circuit pakhat anga common branding leh facilitation neia hmasawn tir a that ber rinawm thu Chief Minister hian a sawi bawk a ni. Aw hetih lai hian tun hnaiah Power and Electricity Department in thiam a chan chungchang Social media velah vawrh dar a nia kha kha lar viau mai a. Khami chungchang kha la hre chiang lo kan awm takin han en leh thuak thuak ila. Power and Electricity Department chuan cheng veibel chhe 48.87 hu tender a tih chhuah a Gauhati High Court, Aizawl Bench a thubuai lut ah thiam a chang a. P&E Department in tender an chhuah Earnest Money Deposit chungchanga India danpui bawhchhiatna a awm nia ngaiin MSFSNT Electrical chuan Gauhati High Court-ah petition a theh lut a. Gauhati High Court Aizawl Bench in a ngaihtuah a, petition lut avangin High Court chuan Strengthening of Transmission for Sustainable Power Supply in Mizoram under NESIDS Thawk tura work order tih chhuah tawh chu chaw lei lawk turin December ni kua sang hnih 25 khan thupek a ti chhuak a. Thubuai theh luttu FSNT Electricals hian Mizoram sorkar P&E Department, P&E Engineering Chief leh work order pek tak MSGK Fishcon Ideas GV Ideas JV lakah thubuai theh lutin Strengthening of Transmission and Transformation System for Sustainable Power Supply in Mizoram under NESIDS tender chhuah leh EMD pawm a nih danah P&E Department chu kalphung dik lova EMD dawngah a puh a. P&E Department thil tih dan chu India danpui bawhchhiatna a nih thu leh sorkar chet dan chu dan kalh duhsak bik nei leh langtlang lo niin a tarlang a. P&E Department atanga an puan danin Strengthening of Transmission and Transformation System for Sustainable Power Supply in Mizoram under NESIDS tender chhuah danah dan loa thil tih a puhna P&E Department chuan thiam an chang ta a ni. High Court chuan June ni khat sang leh 26 khan thutlukna a siam a, Mizoram sorkar P&E Department, P&E ENC leh GK Fiscon Ideas JV te JV te chu thiam a chantir a. Hei vang hian GK Fiscon Ideas JV chuan hna an thawk chhunzawm leh thei dawn a ni. Heti lai hian zpm chuan ni riat thlaruk sang hnih 26 chhun khan an office ah chhung inkhawm an hmang a. Thusawitu Power and Electricity Minister Pu F Rodingliana chuan hna an thawk tha thawkhat niin a sawi. Minister chuan kan sorkar hmalakna te hi sorkar kal ta ngaihtuah chuan kan thawk tha thawkhat hle in a lang a, inthlan leh ah hian kan sorkar chhunzawm ngei a beisei awm hle. Hydel project leh solar lamah pawh hma kan sawn chho zel. Tuivai, DPR kum nga chhunga peih fel tura tih pawh thla 15 chhungin an rawn peih hman. Mat Sekawi pawh topographical survey zawh a ni tawh a, report siam mek a ni, a ti. Mizoram pumah tunah hian Kawlphetha pawt consumer hi nuaih thum an awm thu sawiin P&E Minister chuan Aizawl bikah singriat an awm a, smart meter vuah tawh singa sangruk an ni. Electric a thim zing tia puhna te pawh kum thum kal ta a kan en let a, darkar tam fe in zpm sorkar hnuah hian eng a tha zawk tih kan hmu a ni tiin an policy a an lo telh lawk. P&E Department chhungah outgoing feeder meter 398 turah 307 vuah a nih tawh thu a sawi. Power and Electricity Department-a changtu Minister Pu F Rodingliana thusawi hi a ngaihnawm viau mai a, power chungchanga sorkar thar hmalakna te eng takin nge hma an lak tih hi kan rawn chhawp chhuak dawn a, hei power hi. Mizoram politics ah hian hmun laili luahtu a lo ni ve tawh thin a, chutih lai erawh chuanin Pu Thenphunga hmalakna chhunzawm a ni ta lo kha tih chu mi tam zawk tih tih hi a ni ve fo a ni. PC hun laia Pu Then Pu Thena hmalakna kha chhunzawm ni ta zel se la, power ah hian Mizoram intodelh ta ila tuna kan chim chin hi sang takin a nih ngei a rinawm a ni. Hmasawnna hnuk pawimawh tak chu power a ni tih te mi tam tak hian an sawi thin a, dikna chen tam tak a awm awm e. Power a intodelh mai ni loin hralh chhuah tham te han nei ta ila chu chu industry leh thil siamna hmun lian tak tak te chutiang chuanin current ngai tam ang chi company lian tak tak te pawh rawn lutin chutiang chuanin Industry lian tak tak te han din ta ila tih te mi tam tak tih tih a nih thin kha. Chuvangin power a intodelh hi he ram tan hian he Mizo hnam tan hian a pawimawh a ni. Chuvangin he zpm sorkar thar hian eng ang takin nge hma an lak tih te ngaihthlak kan tum dawn nia. Pu Chairman leh zpm a kan lungrualpui te hmasain kar thar chibai kan buk cheu a duhsakna Lal Isua Krista hmingin kan hlan nghal chu ni. Chhung inkhawmah hun kan han nei ve thin te hi lawmawm khawpin ka hria a. Tawngtai pawl hi ne kan awm a, a lawmawm khawp mai a, party danga awm ngai lo a ni a, tawngtai pawl hi inthlan dawn apiang hian kan tawngtaiin Pathian hnenah kan dil thin a. Inthlan dawn kha chuan tun AMC inthlan dawn te khan a lawmawm khawpin ka hria. 70 chuang te kan kal a chang leh hei tunah chuan kan lawm ta deuh nge mawni mahni khan 24 chiah kan kal mai a, hei kan tan leh deuh hlek a ngai a ni kan ti a tawngtai. Pawl ho hian chu chu kan vai atan a tangkai a, tawngtai pawl kan nei hi zpm a kalphung thar hle mai a, hei office thar kan luah hunah phei chuan a hall kan dil a, prayer hall chuti ni hunah phei chuanin worship te nen kan la ti turah kan ngai a, chu chu hei kan thei tawpin kan han tang ve a, office kan neihna tur atan hianin a tawngtai tam ber kan nih kan ring a. Inkhawm hianin kan a thawh hian awm deuh ziah leh nghal a, chuvang chuanin kan intitatu viau a ni tih kha kan han sawi hmasa duh a. Kan tawngtai pawl a te hi sawiang khan veng hla tak tak atang tein an rawn kal a, tawngtai tur ringawt hian cheng zanga zaruk te pawh rawn sengin he tawngtaina hun hi an rawn hmang thin a. Tin, kan tawngtai malsawmna dawng tam tak testimony te kan ngaithla a lawmawm khawp mai a, zpm tawngtai pawl hianin Theihtawp chhuahin hma kan la a ni tih kha vawiin hian thuma ang deuhin kan han sawi hmasa duh a. Hei kan secretary in mi thar lawm luh chuan hei kan chhiar chhuak thin a ni a tia, kan president hian chhiar dap dap mai te kha a ngaihnawm thin a. Kan thupui ber a ni a, hei hi kan dan bu a ni a, kan thil tum, pawl thil tum hmasa berah chuan ram rorelna Pathian ram tun din. Sawrkhar sawrkhar kalphung thar mipui sawrkhar ram leh hnam sakhaw humhim tura beih Zoram politics khelh dan thianghlim lantir tih te ania khatiang khanin in chhiar zawm atana bak kha chu kan han dah a Vawinia hianin mi thar kan lawm luh tur a hi Lalmuana BA son of Laia Zotlang Aizawl B Lalmuana maw nia thluk dan te pawh i dang lo thin a LC member Congress Ni lai a ni a, Joint Secretary a ni bawk a block ah te a lawmawm khawp in ka hria hei vawiin ni ah amah leh a tawiawm tu amah khan ding se aw a lawmawm e a tawiawm tu te khan an ding thei khan awm em dinpui thei aw unit atang te in aw a lawmawm e chu lo thu ang aw vawiin ni ah hianin he nichina kan chhiar chhuah tak. Ram rorelna Pathian ram tum ding tur te, sawrkhar thar kalphung thar siama he ram siam tha tura huai sen taka ke i rawn pen chhuah avang hian kan lawm a. Vawiin hian zpm General Headquarters aiawhin zpm member ni turin lawm takin ka lo lawm lut che a ni tih in puang e. Hei kan thupui hi ka sawi tur tho a nia, kan hun ser hmangtu nen pawh khan kan rilru in ang viauin ka hria a. Kan boruak te kan hria, tun anga kan awm chhoh hi chuanin kan sawrkar leh mai dawn a ni. A chhan chu kan hmalakna te kan thlir a, hei hi kan sawi fo thin khan hei Pu Kenneth a rinkhawm in ka hria, hei ka sawi dawn a rinkhawm teh ka tia chairman a nia, hei Pu Kenneth a hi. Hemi tur hianin vawi 30 chuang kan thukhawm a ni. Hei nia a bupui kan tih chehna kha, kan policy bupui kan tih chehna kha a nia. Hetah hian ka chan bik kan en a. Electric chungchang hi chu ka lo thai hnem tawh khawp mai a, mahse tihhlawhtlin te pawh kan nei tawh a, tihhlawhtlin tur kan nei nual tawh a, kum kan sawrkhar anga kan sawrkhar chunga kan intodelh ang kan tih a kha tunah chuan policy kan duang a, kan ti tawh a, kan chhawl chhin tawh a ni. Hydel project ah pawh kan tum kan thleng tawh a, solar ah pawh kan tum kan thleng tawh a, tin thil tam takah kan tum kan thleng tawh a. A hlawhtlinna, a completion chu Pathian kut a ni a, chumi tur chuan tawngtaina nghah tawp a ni mai tih hi vawiin kan sawi duh a. DPR te pawh kum nga chhunga peih tura kan tih kha thla 18 chhungin an rawn peih a, Tuivai DPR te. Tin, Matsakoi te pawh hi tunah hian man la a, tin tlawng lui hi nichin khan an update CWC tangin min rawn thawn a, a tirah chuan heta kan ziah lai chuan megawatt 54 tiin hei Pu Kenneth-a te nen kan va zawt thlap a hmunah an rawn ti a, megawatt 54 an ti a, mahse kan policy duan hnuah hian megawatt 500 an rawn ti leh a, chu chu an DPR siamah te khan lir nghing kan zawn te a lo tam avangin tunah hianin a drifting an ti thar leh a, tlawng lui khu reiek lamah a vang zawngin hmun nga an verh dawn a, chungah chuan 30% an zo tawh a, hui hi tlawng lui hi chu kan priority number one a ni a, chuan a pahnihnaah chuanin tuivai a ni a, a DPR hi tuivai hian peih hmasa zawk ta a. Heta kan ziah ang thlapin kan ti thei a, heta kan ziah hianin CWC ah chuanin megawatt 210 a ni a, chu chu a tui khuah khanin Manipur-ah Saikawt thleng a han li dawn avangin engemaw ram leh state intihbuai te awm theihna avangin kan sorkar chuan kan ram chin chiah chim turin hma kan lang kan ti a, chumi tur chuanin tunah kan peih fel tawh a, a tender chhuah theihin kan siam tawh a ni. A lawmawm khawp mai hian te pawh hi hei central-ah. Kan zu kal a, Minister hnenah te kan dil a, a DPR siamna tur pawisa kan nei lo kan ti a, Central pawisa in kan ti a, hei hi tunah tender chhuah theihin kan siam a, duh dan kan nei leh a, Minister hnenah khan kan thlen a, hei mahni kan thianpa lo leng a, thil hrilh duh che ka nei te enge an ti a, Minister i nia, Department i enkawl a, Power Department hi chuan i ti tha khawp in ka hria, mahse Industry Department in i tel a ni aw a ti a, chu chu sawi tel ka duh a, kan inngaihtuah let a. Power Minister hi vawi sawm dawn ka lo zu hmu tawh a, kan ram mamawh avangin Industry Minister chu vawi hnih chiah ka la hmu a ni. A inthlau khawpin ka hria, hei te tun kum chu Sayang khanin Power a kan hmalakna tur kan policy a kan telh te duhthusam la ni lo mahse kan kan ram intodelhna tur chu chawl chin theiin kan kalsan in ka hria. Industry lam te pawh kan hawi ve a ngai tawhin ka hria, chungah chuan hma kan la a, tunah hian Industry te pawh kan policy a kan telh Sawhthing te pawh a herh lohna tur te, sawhthing a packing tur te pawh hian theihtawp kan chhuan ni tih kan sawi duh a. Hei tunlaiin nen kan thim zing ang reng kan ti a, lehlamah chuan kan han en let a kum thum hma lam khanin kan thim minute kan han chhut hianin kan sawrkhar hnu hianin darkar tam fe in kan lo thim tlem a ni. Amaherawhchu zpm hi chu kan danglam ve a, keimahni thil tih pawh hi kan insawisel mai a, mahni lama ball pet ching te pawh hi kan awm nual a ni. Chuvang chuanin kan han thim hian min rawn phone zel mai a, dam dep atang pawh min rawn phone tho nen thim hianin ka tih ang kha kan ni a, keini tan pawhin a hahthlak ang reng khawp mai a, kan tih en hi chu kan duh tlang a ni, nangni ai maiin kan duh ni, tawngtaina pawhin kan tel zing a ni eng tur hianin Vawinia mite pawh hian lo tel ve turin kan sawm duh cheu a, tuna kan hmalakna langsar zualah chuanin hei kan police a kan telh transformer a awm a, transformer atanga lut hi engzat nge an hre lo a, a chhuak engzat nge pawh an hre lo a, chu chu transformer. 318 11 kv kan nei a, chu chu tunah hianin 307 ah a meter kan vuah tawh a ni, kan policy a kan telh kha. Helai hemi venga transformer ah hianin megawatt chuti zat chu lut a, chuti zat chu chhuak a ni tih hi kan hriat loh vangin kan ramah hian AC and TC loss a tam em em a ni. Khawiah nge bo kan hre lo a, chu chu hetah hian kan ziak a. Hei kan sorkar chuan hma kan lang kan ti a, department ah kan han thlen a, department ah hian kalphung thar hi lang lo ve ang reng khawp a, an hu phurh ang reng a ni, pawisa kan nei bawk si lo a dik chiah a ni. Amah chu kan tawngtai a Lalpan hma rawn la a, kan state pawisa ni miah lovin meter dahna tur kha central in rawn tum a nih chu an lawm awm asin. Tunah chuan khawi DT in nge, khawi distribution transformer in nge loss nei tam kha kan hre thei tawh dawn a ni. A rawn lut zat kan hria anga a chhuak zat kan hre tawh dawn a ni. A thawktuten an bat ru tih mai mai kha awm tawh dawn lo. Kalphung tak pangai kan kal tawh dawn a ni. Chu ang te chu hma kan lakna a ni a. Tin, smart meter hi kan vuah hi Aizawlah hian connection chhing kaw chuang a awm a, chhing riat leh tihah tunah hianin smart meter kan vuah chhing chhing nga leh sang rukah kan vuah tawh a. Chu chu thla thum chhunga kan hma lakna a nia chak ve khawpin kan hria a. Tin. Tun hma chuanin connection kan pek dawn hianin a transformer ah te off a ngai thin a, tunah chuan kan sorkar nu khan kan design a kan hotute nen helai vengah hian connection lo la thar dawn ta ila a banah khian off na kan siam vek tawh a ni, khami a pawt chauh khami ban a pawt chauh kha kan off tawh dawn a ni, chung chu tunah pawhin kan kalpui tawh a, khatiang meter kha 10,000 leh 80,000 vel kan vuah a ni Aizawl ah hianin hei hma thar kan la nasa a. Tin a ban pawh hi kan sorkar chin ai chuan a var purh mai a hmanni a. Sialsu kha kan kalin upa pakhatin a sawi a, zpm sorkar chinah chuanin electric ban hi a len blanket ṭhiah zuih mai a ti, enge ni ka ti a, var pur mai a ti a. Chuvang chuan zpm sorkar hnungah chuan electric ban pawh len blanket ṭhiah tawh a nih chu a lawmawm khawpin kan hria. Tin, hrui hi a hma chuanin kan loss tam tak a hi kum 30 40 te kan lo ring tawh a, kan transformer hi hei kan sorkar hnuah ringawt pawh megawatt 38 in a in up tawh a ni. A hrui kha ngai reng kan ring sia khatah khan transmission loss a tam em em mai a. Tunah hian Aizawl khawpui chhung bikah KM 763 hrui kan thlak tawh a ni, hrui dumin a rawn awm a ni. Chutiang chu kan dinhmun a ni a, chuan mahnia Minister rawn kal kha pawisa kan indil nasa khawp mai a, kan invin deuh titi ni. Hei chu inti ve tur alawm kan ti, kan nei lo, sorkar hnathawk loh pawh kan nei lo a tia, a nui za ang reng khawp a. Chung chuan thil min rawn tihsak ten tum a. Hei tukin a ka rawn tlai chhan pakhat chu kan CM hian a sawi a, DPR Darzo lui hi zirtawp ni khan min rawn phone a, an rawn inhnuh leh an inhnuh dawh thu hi an rawn thlen a, chu chu ziakin min rawn pe ru ka ti a, ziakin min rawn pe a tun tlai deuh khanin hei hi thil tak tak a nia a theih loh an tia mahse SJVN hian tla chhe ta a ni tunah hianin hei an tum dan chuanin helai hi A lower dam a nia, chunga dam a nia, megawatt an tih zat tur pawh an rawn ti vek a, kan CM office ah pawh power point presentation an rawn ti a, hei hi an tum dan tak chu a ni a, hei hi a lower dam a ni, hei upper dam a ni, pipe pali an kal tir anga power house khan zukhaw vur tir dawn a, chuti tan chuan an pawisa sen tur zat pawh an rawn ti a. An rawn in advertise nasa khawp mai a, keini pawn ram te kan lo pe a, an mamawh tur ang chin te forest ah te an dil a, chu chu minister lo kal khan CM in a lo sawi a, he mite min sawi tir chu kan reh rei tawh riau mai tia awm lai lah lah khan a va phone a, a zuk phone a, chuan tun zir tawp tlai tawh tak khanin kan ti thei ta lo ni, tunlaiah kan keimahni kan company te sum lamah harsatna kan tawk a an ti a. Chu chu tunah hianin a ti thei turte pawh min rawn be leh tawh a, an ni withdraw dawn tih an hriat chuanin khangte kha kan hmalak nan ni khangte ka ti thei la chu chhim lama harsatna kan tawh electric line a harsatna kan tawh tam tak hi min sut kian kan beisei a, chungte pawh chu agreement kan ziak a kan ti fel hman a, amaherawh chuan mahni lama rawn withdraw leh takah chuanin kan bawng duhna chhip chhuan kha kan ti baw deuh a ni tih kha vawiin kan hotu rawn kalkhawm thein inhriat thain ka hria a, mi tangkam atangin lo hriat leh khan a chiang lo thei a, chuvang chuanin SJVN nena kan agreement a kha chuan mahni lam an rawn inhnuk dawk leh ta sum leh pai an harsat avangin chung ang chu kan hriat tlan atan kan han sawi duh a. Kan boruak tunlai chu hei sawi ang khanin sawi neuh neuh a tam a, manzanah kan siam te nen te pawh a inkawm a. Tun ang reng a kan kal hi chuanin kan that vang pawh ni loin kan opposition lam te an chhiat vang hi kan tling leh dawn hian ka hre tlat mai ni. Kan party hi tunah hian kan van nei em em mai a, kan ti pawh ni loin Hei Assam Rifle te kan sawn chhuak a, mahnia PWD officer te nen ka inkawm a, Sir, in van nei dawn ngawt mai te nga tinge tia a project kan han review a, sang ni 27 a zawh tur hi lo ni vek mai a Mizoram kawng kan project zawng zawng hi. A tlangpuiin 27 chuan kan zo deuh duang a zo lo awm ang a, sang ni 28 inthlanah chuan Mizoram awm tawh zawng zawng a black top tam ber kumah kan inthlang dawn a, tuna kawng chhia zawng zawng kan black top fai vek dawn a in van nei dawn ngawt mai tia ang a lawmawm ang reng ka tia chu chu engvang nge kan tih chuanin kan tih that em em vang pawh a ni lo Pu Dara te nen kan tawngtai tlat vang a ni Pu Nuna ten ring tak takin an tawngtai a a neitu kan au pawp tlat alawm chuvang chuan kan thawhrah ni lo hian central hian he ministry thatna tur hianin hna an thawk ve tawp mai ni chu chu kan hriat reng a tul a chumi tur chuan ṭan kan la a chumi tur chuan minister pawh kan hah Kan phak tawkah chuan he ram tan hian kan inhlan a ni. Kan phakna chu tawi emaw sang emaw, mahse Pathianin min hriatpui a, kan rama malsawmna rawn luh luan luh tam tawh zia te hi turu. Kan ramina tun hma tawn ngai loh kan tawn tam tawh zia te thil chiang lo hian suak an ti vak vak thin a. Kan siam te pawh lehlamah a tha ber lo, tumah kan tha ber lo, kan famkim lo. Amaherawhchu chu kan hotu kal tawh te nen min thlir a. Kan policy kan en a, kum hnih leh chanve chhunga kan thawh hi a chhe vak lo a ni. Chuvang chuan kan hma bak tih tur kan la nei. Chutah chuan vawiin a rawn kal khawm te hi kan pawimawh. Party kan la te, kan la te kan te kan te vak lo leh lamah chuanin mahni a report kan ngaithla a, unit te, block te kan nei tam tawh zia te kha ti ru. Inthlan hmasak kha chuan Steering Committee 370 chiah neiin inthlan kan face a, mla pariat kan nei ni. Ropui ve a nia. Tunah chuan block kan ngah lutuk te, unit din tur te kan inveng tawh zawk a nia tiraw? A lawmawm a nia. Chuvang chuan he malsawmna hi tlukpui lo ang a tih ka sawi duh vei nia hianin Pathian malsawmna kan dawn he party a rawn luh duh te. Kan tha rawn ti chak tura eng party pawh lo ni rawh se. Keini zingah chuan nichinah khan kan ngaithla kan chhiar chhuak a, kalphung thar mipui sawrkhar kan ti a, he ram rorelna ah te Pathian ram tum ding turin ke kan pen tawh a, mahni nawmsakna hlanin he ram tan kan inpe tawh a, Zoram politics khel dan thianghlim kan ti a, tunah kan tih ber chu dan siam a ni. Dan hi kan siam tha mawlh mawlh mai a ni. Policy te pawh kan siam mawlh mawlh mai a ni. Kan department ah ringawt pawh solar policy te, hydro power policy te, wind policy pawh kan lo la nei lo. Industry ah lah kan siam engkim mai hi preferential purchase rule phei chu kum 32 chhung khawih danglam miah loin kan lo kalpui tawh a ni. Industry hmasawn theih hi ni lo reng reng. Chuvang chuanin kan ramin hmasawn dawn chuan policy kan nei that a ngai a, department in policy kan nei that a ngai a, chu chu kan bible ang tluka kan bai hat a ngai a. Heti zat hi tih tur kan la nei a, hemi ti tur hianin kum nga chuan a daih mai lo. Power te pawh theih tawpin hma kan han la a. Kan tum dan chuan kan sorkar era kum hnih khatah kan ti mai ang chu kan ti a. Amah chuan DPR pawh kha an lo hai vur thuk tawh lutuk a, a bu pawh kan hmu kim thei tawh mang lo, central ah kan zu zawng chhuak a ni. Chung ang chu kan ram dinhmun a nih vang hian Zoram mipui pawh hian kan hmalak chu nei chuan min thiam in ka hria. Chuvang chuan kan awm dan te Kan kal danah te hian rorel zui chakin min min hmu se, vawinia nichin a min kan lam pahnih rawn inkhawm ringawt te pawh hianin helai boruak hi neiin ka hria, chawimawi an phu ka ti. Chuvang chuan vawinia keini ho hi sawrkhar lo awm leh tur atana hma la tu tur te kan ni. Chuvang chuan hma kan lak that te pawh a ngai a, kan chakna chauh hi inhmang thiam ang u. Vawinia helai rawn kal khawm te hian theihna kan nei vek. Kan theihna zawn chauh hi vawinia chuan kan hotute in dawm kan tum ila, he ram hi kan kutah Lalpan vawinia siam tha turin min dah. He ram siam thatna hi kan kutah awm a ni. Chuvang chuan kan ram chu kan siam tha ang a, theitawp kan chhuah ang a. Tunah hian Zoram mipuiin kan chungah rinna an nghat. Zoram mipuite beiseina i ti bo lo ang u tih ka sawi duh. Keini laka an beiseina bo tawh chuan e, mipuite an beidawng lutuk ang a, vote thlak peih hian awm tawh lo ang tih hlauhawm alawm turu. Chuvang chuan AMC inthlanah a lang a ni. AMC inthlanah min malsawmna min hlana min pe a, chu malsawmna min pek a chu theihtawp chhuin kan tang anga, hei industry chungchangah te pawh hma kan la a, kan van nei khawp mai. Kan hunah allotment te bazar te pawh lo chhuak dawn a, hei bazar te pawh in va ti har ven tia dik chiah kan han en kual a, emergency exit awm miah loin a chhuahna tur te reuh te hmun khatah chauh a awm a, chu chu a guideline te kan han en a. Mi a sang tel an awm dawn a, hei tunah te pawh kang mai a chhuak a, Calcutta ah pawh khan bazar a kang a, mi sawmsarih an tih kha. Khatiang chian a ni dawn avangin a chhak lam atang hian hei high mass atang khianin a luhna tur siam turin pawisa kan dil a, Saski hmasa khan kan dil a min pe lo a, siam hnenah ka tia min pek ngei ngei angai, kan mite pawh an khawngaihthlak rei tawh ka tia, priority te pawh min dah turah kan beisei a, chungte pawh chu a luhna hmun hniah kan siam anga emergency exit te pawh a awm ang a. Zion Street lam atang pawn a luh theng a, Chhinga Veng lam atang pawn a luh theng a, tun atang chuan tunah chuan Chhinga Veng lam tang chuan a luh thei a, chuvang chuan a buai thlak a, hmun hnih atanga luh thei ten kan siam ang a, hei Lengte te pawh kan han mah kan han la a, tunah hian Lengte ah hianin mi 68 hnawhchhuah turin lehkha kan pe a, Zuangtuiah sawn mi 70 vel lehkha kan pe bawk a, tin Lengte ah khuanin min khing a, chuvang chuan hma kan la thei lo a, kan hmalakna tawp ang reng khawp mai a, chutih rual chuanin ih. Theihtawpin hma kan la a, chuan Luangmualah khuanin encroacher khu 98 an awm a, allotment a khu 72 a nia, democracy ram a nia, vote chu zela chu kan an tla nghal a, chuvang chuan hei kan director ho ten hma kan la a, DC ho ten a lo nei tawh te kha chu min nei zawng zawng sengin an lo lei tawh a, an khawngaih thlak khawp mai. Kut luk hi mah inchhuah tir chi chu ni chiah lo anga tih dan te pawh kan ngaihtuah ang a. Amaherawh chu industry din duh tak tak kan tha lai te leh vawinia rawn kal khawm te ram inpek dan tur hi kan ngaihtuah a ni. Ram awl a awm miah lo a mahse ram ngawin a la khat deuh tlat mai ni. Kan han en thin a hei chu chumi hmun hei chu chumi hmun an tia. A neitu chu sawi lo vawinia pawhin kan hre deuh fur ang. Amaherawh chu an industry chu thuhran Pathianin a phun ang ang khan la phun a ni. Kum sawm vel an phun tawh a ni. Kum 20 te a then chu in phun tawh a ni. Hmalakna awm lo vawikhat kha kan han ti a, hmala lo chu kan han ti ang kan ti a, JCB darkar 20 30 an hai ar a, thlam tiat lek lek a ding fur mai a ni. Kha ka hmalakna kan pawm dawn nge pawm dawn lo tih kan hre si lo a, kan lo ziak chiang bawk si lo a, hmala lo chu kan sel an ti a, hmala kan pawm dawn nge tih te kan han ngaihtuah tunah hian dan kan siam thar mek a, production nei tih kha lo inziak a. Production an nei loh chuanin an hmalakna te pawh cancel dan anga cancel thei a ni a. Chuvang chuan kan ram in a mamawh ngawih ngawih industry din duh tam tak an awm a, chung ho tan te chuan hma kan la ang a, power line te pawh a bikin kan pe dawn a, chung te chu budget ah kan dah tawh a, min pe tawh a, hma kan la chho zel ang a. Chutiang tur chuan kan kawl hi eng a ni, kan hma lam hun hi eng a ni, kan future hi bright a ni. Mahse kan future hi nang leh kei hian kan hnawh thei, kan kan dang ping thei. Chuvang chuan kan hma lakna te, he ram ina malsawmna dawn theihna tur atan te, he ram ina malsawmna an dawn tam zia chu tiru health care scheme ringawt te hi kan sawi a, Pathian in mal min sawm a, vawiin chuan Zoram mipuiin sorkar tha zar an zo tawh a ni tiru. Ruangphur policy ti tute nge lawm? Keini ai mahin opposition mla te an lawm zawk a ni. Heng te khan sawi risk pawp mai pirin pui sawi har lutuk ka ti a zu sawi a. Tikhan kan sawi a, lo thei loin budget ah kan dah a, kan seng tam vak hleinem nikum te khan vaibel chi khat leh tlem pawh kan sem mang hleinem. Amah chu tute nge zar zo? Tun hma chuan mitthi awmin mla te dar khatah pawh min rawn kai tho tho. A chhan chu enge kan ram kan ri thei tlat a, kan neih zawng zawngin Aizawl panin kan kal a, chhungkhat te kan la ban zui a. Chuti karah vanduaina kan la tawk a, mihringah kan inchan zo lo a, motor hire leh turin damdawi man pawh kan nei tawh lo a, mla te a tluk luh kan ngai a. Loh theih loin kan tlu lut a, ruang awm nia kan mla te a lawmthu kan sawi a, constituency motor number chuang kulh constituency ah chumi constituency tia kan constituency motor ah pawh lawmthu mla te sawi kan ngai a, chu chu engvang nge zpm policy that vang mawle, heta kan thil zia takin kan hmang a, chung te chu enge helai kan chhiar chhuah kha mawle, kalphung thar mipui sawrkhar ania mipui te tana malsawmna kan ni. Sorkar tha ah chuan mipui ten a zar an zo a ni. Chumi tur chuan Venia rawn kal khawm te hian tih tur kan nei. Chu kan tih tur chu kan thiang a, Venia atangin tawngtai inkhawm ah kan khat nghal tur a ni. Chutiang tur chuan hma kan la ang a, kan tang ang a. Chuvang chuan kan ram thatna tur a nih chuanin i tawngtai ang u. Lalpan a tha ber min pe ang. A tha ber dawng turin keini pawh thinlung inhawng ang u. Eng pawh lo thleng se, Lalpa min pek ah ngai ila, kan ram hian chu chu mamawh a ni. Keini ho pawh hian kan tawh thiam a ngai. Chumi tur chuan keini ho hi he kalphung thar mipui sorkarah hian bel khat a chhum kan ni. Chuvang chuan mipui ei theih turin i inphah hniam ila, mipui tana malsawmna ni turin kan tawngkam te pawh thlum se, keini chu ral ila kan ram ding chhuak se, he ram hian zpm thlang rawh ti ngai lo ang, min thlang mai ang. Chuti tur chuan theihtawp chhuain i tang ang tiin ka sawm cheu nia ka lawm e.